General PYD dan duanah khan President leh Secretary an awm ang a, Secretary cum Treasurer tih la ni fo ang a. Amaherawhchu tul a nih chuan Treasurer chu a hran pahin ruat thei a ni ang tih a ni a. Tichuan tunah hian kan Executive ho hianin tun General Assembly ah khan General Assembly rorelna ah khanin Treasurer ang leh Assistant Secretary ang hi chu an ruat niin ka hria a, ka hriat sual loh chuan Farnu Vanlalmuani Sailo Department enkawltu tur atan an ruat a, chu chu Department tin pawisa a enkawl ang a, chu chu Department tin tan Treasurer ni mai tur angah ka ngai a. Chumi bakah chuanin Office a full time a thu a nihna angin Secretary hna ang kha i a tul ang ang a lo thawk ang a, chu chu Assistant Secretary hna a chelhkhawmna ni angah ka ngai deuh mai a, keimah ngaihdanah chuan. Dan duan erawh chuan i Treasurer kha a hran pahin post siam a ni lem lo va, tul dana zirin an ruat thiam tih a ni mai a ni.